John chu Ireland ramngopik takkara manhmuai emin alo tlana engamotak hlau anei ani nge yang kirle thei ani lo tin tarte chu en manglovin atlan pelze la reitak ramhnuaya awa kwal nu chuan awm na nga ya ale le zel tia hre chuak a chawdeu nu chuan an ding khomuanga chuta awm na hmun chu chhumcha takin aron hual vela an hoi chhonak chuan sawa tam tak an lo thlok nuwa awm na chu hriat chian tumin thingkunga lona alatla thazui chuta ram sa sham thom ni om tak a hrezuia John chu engemaw hian ron pot thutin leihnuaia a hnuk lut ta dai mai Ireland khopui pakhat Galway-a mina chuan ranzorna dawr alo ngak meka tlaya an bosin vaki pakhat chu an khaw then om loka vada turin a hrila mina in sawa chu a khai hota ni ina thlen nu chuan vaki chu a bemel mela anu kumsom pangaliam ta a boral to thu hrilin sawa chuan alo ngai thave kar mai zana mina chuan samlem voin bara kala mi pakhat nen zu an induna lam thiam tak ani thu halo soideu luam atuka achuak tur chuan sawa kha phurin hakom lemel mela miswal tak ani lo thu te ashil vaki deliver tur chuan Belfast kholam apanta konglaka aunau nu aphir puini bok Lucy in aron khola lungai le mal taka omlo turati in ama mangai le khere mem tu chhumkwa anei thu aron shila gas station a chuan mi bo thalak tam tak aloin tar treu mai mina chu ain khal chuak lea ramhnuai ngodur takom na lama tlan zel chuta a motor haron thideu thuta signal anei boxi lo tranpui tu tur zongin vaki chu a khai chuaka awmna chuan chhum ron zingin aron thim khup mina hlau thong chu akarom na lama kir lea awa thlen nak chuan halawom to reng lo ramhnuai a chuan akong zo berpo shelovin akal zela a hlauna tizia turin vaki chu abemol mola a hminga Darwin a phua nge ngai thalo taka awm lai chuan meiche pakhat rontlan phezuai awa muwa mina chuan awum zui ngal ramhnuaia inte pakhata wa phain chunu chuan kongka aron honga thi idu lo chuan ron lut wat ro aron ti manmo takin mina chu atlan luta kabina upaber chu Madeline ni in mina ang thawin ramhnuaia hian an lo bo vea hunrei ve tak Sierra le Daniel tenen an lo khosak tlan to thu soi Madeline in mina chu kai thawin darthlalang ma adin tira in chunga hi chuan min thlir reng tu te watcher ho an ron lut theilowa nitlak nu in an ku atangin an ron chuaka khovar ma chu sa pelin min thlir reng thina ni tina soi mina in darthlalang chu apan hnaya loma shram chu ari a shazui Madeline in thil thlen dan alo shilfia watcher ten mithar an omti shia in an lo lom che ni kha aron ti chuak atuk zinga mina in anom na hmun chu chuasan adu thua soya midang in thil thei ani lo ti ma se a chuak lui thawa a motor zonga akal zel nu chuan awm na chu olsam taka chuasan thei mai ani lo ti a mu chiang hle beidong takina kir lea ramhnuaia Madeline aron lang hlol anom na hmuna hian mishing ten thil an hmu sual fo thin thu soin helai hmuna hian idam kho chuak thei mai thei ma se kirle thei ani lo ti sign omna ipel chuan iron chuak to lawang tin a sign siam tu chu the professor tia a hmingan vua awmna tuman an hriat lo ani thua soya mina chu a hruai kir le ta ni chumi zan chuan a hrisel lo ber Daniel chu watcher ho mutura in lanin zana an thil thlir ho turte an soi vela mina in enge kaloti ve don an ti chuan Madeline in pangai taka turin a shil
chumi hnu chuan darthlalang hma Sierra alam ve thunga mina in TV hlui to taka TV show alo en ve bok atuk zinga Sierra nen ramhmul dam doi zongin an chuaka Daniel ta tur diin Sierra chuan apasal John chu niruk liam ta khan abo ti shila apasal tlan chuara tur zonga chuak chu aron kirle to lo thu soi hemi hnu hian Sierra in mina chu kho en la ya watcher ho bi ruk na mun a en tira kebina khan thanga vel om to thu a soi chuak bok an let le hnu chuan Madeline danan zom nge tura shila zana chua lo tur tu tan ma kongkhar hon sak lo tur watcher ho omna khan lu phalani lo ti le engtiklai pon enga omreng tur ti te ni mina chuan an khosak dan chu aning ru ema TV show enin hun le ni te ha mang liam vezel zan kha chu darthlalang kha apan hnaya uluk taka an ngai thlak chuan ramsa room hum thom a shezui atol hnungal roka Madeline tu ma chelo tura shilin thompo are zui ve ngal atuka mina chu Daniel nen ei tur zongin an chuaka thanga kampain Daniel an Madeline chanchin a shil mela university a thok thin in fingbera ain ngaya helai huna omrei berto ani wangin anja der ti soi thlariat lai to ma se midang tu ma an mu ngai lo thu shil bok mina chuan min puiro tin thiam takina thlema watcher ho omna khan alut thlata ne chulai hmuna chuan newspaper kumsang kha zakwa somkwa mi toys camera hluito tak le thir sakorte a hmu chuaka Daniel a khai chho tir hlom chuta thom danglam tak a shezuya zana darthlalang phena thil hriatang chia khani thim thama tang chuan engemaw hian aron pana mina chu tre chuak tuar rin Daniel an hruiron the thlawata apot chuak ta ni athil mu chuate chu uluk takin an en hova mina in thir sakor chu tlan chuanan a man thei nge ain ring ma se Madeline alung oi lo ema adan soi azom lo wangani hemi hnu hian Daniel an camera kha TV nen a thlun zoma an power nei dan chu professor duan danin Ramhnuai lama tanga ron lut ani thua soya camera chu kongkhara voin thil hlawom ron thleng tur an mulok thei to don ani zana ngai te in watcher ho en tur chuan anin lana Sierra lam kualin kongkhar kik thom an shetatlat mai camera tang chuan mishing ke ani nge ti an muthaya ponami chuan ain hliam thu soin an tran puina haron ngen zuya a o tang chuan Sierra in apasal John ani nge ring kongkhar honan tum chuan Madeline in alo phal reng lova I pasalani lo ati hnu chuan Sierra in an lekha bulei dun hming soi turin atia ponami chuangoi reng camera an bi tir chuan John ngei kha alonia ma se thil engamo hian ronpot thutin camera po ache ngal an vai chuan darthlalang ma an dingle thapa chuta an ron chum ta dot mai darthlalang chu a khi thota reilote a re zui ve ngal atuka Madeline in thir sakor kha watcher ho omna ada kir lea tuman dan in bo cheto turani lo helai mun chua san thei dan tur chu kanjong muem emang tin midang chu a hauzek nikhat chu mina in a hun kal to a hre chuak zoka aunau nu nen anin fiam hnu chuan anu in motorin a phur chuaka mina har lutuk chuan anu chu hati buai deuh reng chuta motor dang chak taka ron tlan chu an sut pha anu chu a hmuna a boral ngalani huna liam zela eitur an nei tlem tela Ramhnuai a chuan chuana tur shelovin an khosak zel angai boxi mina hian kabin chuata anom na Ramhnuai ri ruang a hriat thei ang chu aziak Ramhnuaia Sierra in ha chua san deuh thut mina chuan ava zui vata watcher ho omna kobula loading in Sierra chuan zuan lu mai ril ruka a pasal omna an lo hruai a bei sei thu soi chuak
chuta Daniel au thom shia in Madeline kha athanga aloin oka Daniel chuan thil musualin cabina atlan let le vata Sierra in awum zui ngal Mina chuan Madeline phel vatin cabin an han pan chuan kongkhar Danielan alokal tlata khua thim to don bok nen Madeline in Mina chu thingbuk hnuaia abiru puya chuta ram samak le danglam em mishing ang tak chu an bula aron vei thuak chung ho chu an lo tam ema cabin lam chu panin han kim lo ti an han hriat chuan raphlak takin an sham chua zong turin an vak dar ngal chu vele Mina te chuan cabin lam an pan vata Daniel nena kan thi chuan nangma wangani don nia tin thiam takin Mina in a thlema kongkhar aron hon sakta ne an vai chuan dar thalang ma an ding ngal thapa Madeline in achanchin hrilin ven him cheu hi ka tum berani tul ma in university a history ka zirtir thina helai mun hi zirchian tumin kapana chua san thei to lovin alo hlawom zia ka hre chiang ta ni zan khat chu Ramhnuai a keima melang chia ka hmuwa watchar zinga mi nge yani kan tong le kan melang copy in anin tidang lam thei ti ka hre chuaka man lai mi te chuan changelings fairies le wingbings ti ten han ko maya watchar te hian mishing te mi zia le ni na chu an zir chianga an mani anga an lan thei nan Ramhnuai hi an chua tir ngai lawani tina soi chuta pona tangin kongkhar an tiribur bura ron lunge yan tum chuana tur kong han dap vata Danielan chuata tangin leihnuai lu thlak na a hmu hlau mai an han lu chuan bunker zau takni in a chunga chuan ei tur le dam chuak tura an mamo thil chi hrang alom trewa computer hlui to tak chu Mina in aon ngal video clip alom nuala the professor tia an shiat Rory Kilmartina video recording ani hlom video chu an thlir thapa professor hian watcher ho chanchin le anron pian chua dan na sat takin alo zira a student te chuan watcher anom ti chu an oi lo hle chu wang chuan bunker hi khuami som pathum ruain asa zan kha chu pona cho anei lain professor hian alu sana na thok ho tre thom a shezui ta ni ni kha chu watcher mei chenau pangang chin aron in lana watcher te in siam danglam thei dan chu a hriat pha video pakhata alan danin professor hian watcher jingami pakhat amana avapan hnai chuan ronding chuakin a thin rim chu hatal na sa hle a video to bera chuan anom na hi a chua san thei tak don lovin a hriat thua soya a beidong chu in ti hlum maya du to ni luilian tak bula long ada thatna mun shilin savate kha in zui don nia atia in tlan chua thei hlau chuan university ya kalula coffee sa document zong in ti chevek don nia ati nu chuan in chung lama a chuak chawa reilo te a silai apuak zui kabina hunan man top zan ani don boka Sierra le Daniel te chu lamin Daniel hian anom na mun chuasan hi achak te chiam lova chung te mu mal lo muak tu tur anei to lo wangani Sierra in idu chen kan bula yom don nia tin akwa vonga atuka chuan keben chu an chuasan ta Mina I sawa chu chuain an zuya an kalzel nu chuan fairies watcher te kwani om tak lungcha em fairies lem in kerna lo in khu chu an hmuwa Madeline in a soifia fairy te an khung be na mun ni in tun ma chuan mishing tenen anin ngai ema ma se kum tamaral chuan an thil ti theina chu mishing ten hlawin anin ngai lo tel tela mishing le fairy te in kara in dona a chuak ta hialani atopa fairy te chu helai hmuna hian khung be an nia kum tam tak liam hnuin han ron chuak ve thei chia ma se an thil ti theina le an thla te hlawin Ramhnuai hi han chuasan thei to lo thu shil an kalzel nu chuan khua aron thim trana watcher ten hanum zui ngei don ani ti shekarin manmo takin an tlan zela luile long reng an mu bok si lo
chuta sawa tam tak an ron thlok ngwa an zui ngal lui kam an vathleng hlola long lo omin manmo takin an pan ngal Daniel an mishing out thoma shia an le hoinak chuan John kha awa mutlat mai kir le in John hliam tuar chu awa tran puya chan chuange yatum mase watcher lek alonia Sierra in halo ko lom watcher chuan Daniel chu thatin amangin ain siam danglama mina te chuan han kalsan tani mina muhil aron har chuan khua an lo lut nai toa ba sa chuangin khochung lam an panding ngal himdam takin galway an vathlenga mina po ina ho in ain bual sar atuka mina chu university a avakala atunu anga in soin athi ma professor thilcha kha ti hlotlin sak nge yatumani bom pakhat ala chuaka watcher te chanchin in ziana document le voice record alawam an en chian chuan fairies te le mishing te chen ho lai chanchin alawin ziak chewa fa te nei dunin thlapol danglam tak an lo siam nual mai Professor Khan an power te chu mishing in kan man tangkai thei nge alo be seya mithito kai tho thei na thlengin kan nei thei alo ti ni mina in thalak pakhat uluk taka ain nu chuan Sierra awatloa Sierra bula thalak chu entirin Madeline le professor te anlo nia mase kumtam tak liam ta khan professor nupui hi athito boxi mina in Madeline anzinga umve rengkha watcher ani nge ringa mase midangang lo takin chuna pona achuak thei tlat si chuti lai chuan in kota motor aron dinga mina in an en nak chuan Sierra loni in abulami chu watcher haloni reng mai Sierra aron lu nu chuan watcher chu John anga loin thak danglamin Sierra availet topa Daniel anga omlein mina hnena pangai taka pon lama nun man an chak ve thu asoi chuaka Ramhnuai atanga atlan chua theinan apuya wangin lom thu asoi te a mina chu a hnuk ta shep mai chuta Madeline anga in siamin kumtam tak nuwa ka zalenta professorin minron mu khan chan chuangai min tiamasin mase min ka hluma tuma wangin ka thap ta ni atia mina tlan chia tatum ama ang chain watcher chu alo in siam dang lam lea mina chu tha tumin are kanga ani na dik tak mina in a hriat to thu an hril chuan a thla ngal mina chuan fairy dang ang ini velo thla pol inia itaksa khan mishing DNA hatel veni nangmani ang tam tak an lom zong chuakla mal takin yom lowang atia athu soi chuan a hne kher mai athla aron ti chuaka watcher chuan a thlo bo san ta ni nikhat chu mina in aunau nu Lucy va muin athil ton zong a shil veka heti lai hian pon atangin meicheno pang pakhatin alo thlir renga watcher mishing anga in siam danglam alo ni reng mai